Jonestown a thil thleng rap thak sakhuana kan ti hian mihring ril ruan he ma thei ber awme sakhuana hi ni dan turba ka kalsual to lei leng chuan eng anga lian le arit ngong kolpo sutliak buai mai thina chuwang chuan sakhuana hian thil ho om tak le arap thlak tak a thlen fo reng ani Christian tia in chal ko ran pakhat ka hriat chu an doctrine le rin na lai mu a khir riau maya an ko rana cheng te poin an rin na lai mu tak an khe thleng thei me ulo ni in ka hria ko ran ha ka vadem ringot lova amai ro chu Bible min ko muaya zau mimal ngai dan huang kan zau vak hian society le sakhona hnuk thlenga khoi poi thina wangin ngai to na fim mang thiam tur le thirna tlang tin atanga bel chian ngai hle in ka hria ko ran pakhat chuan Bible rin na chungcha a soi hi a choi vong viau maya chu ko ran chu member an pung chak lo viau boka a chan chu an dam lo khosik huna po dam doi e lowarin na dam chua tur tini top mai member ten dam loin ko ran upa ten an kan ve fowa ma se dam doi e phal ani tlat lo ngai lawang hian molan liam zel tiang deuh khan dam doi e ser da fam chu an thing hau mai ani he ko ran hi ka mer hrit na chan chu an ko ran member tangwal pakhatin thir sakora ruk wanga hreve chau kania chu ruk rupa soidan chuan school tanga ka hong lam ka khuwa sika malaria dan na vei ka ni wangin konglaka tlun mol phowai chuan mi thir sakor ruin hongila konglaka tlun boi lovin in ka thlenganga azo ani mai tin kan ko ran ho tu te point arin na kan nei phot chuan ru ru chu arin na tleng fai le evek tia min zirtira wanga mi thir sakor la ve ta mai kani atia amak ka ti bang thei lo ani ber mai pa theu hi kan van kong zo dan halloween ang lo thei khop mai pakhat le chu kan nau pan la ya thil thengania arap thak kher mai nu pakhat chuan alo fe na a benga tang ngei mai odang lam taka se thina tong trai ro vok tal ro mithi kai tho ro ti ten ni nuk hloma ni khat phei chu thal fe ek char lain aru asur turin atong trai chiam maya atong trai zo chu mak tak main arwaron sur tawak maya an ko ranu pa ti chuan zol nei ro pui taka an ngai min mi maya ne ti chuan ni khat chu chu milim nu chuan o hrele ta a chumi tuma o hriat chu ifanu kha cheklum la itong trai dam le don nia ti ni tlai e rong bol hun alo thlen chuan afanu nei chun kumsari mi riru thiang him tak mai chu a school bang lo honga ati dan pa ngain khuma tui takin amu hi le ta barbara chuta nu pathian hritir na ole ramhuai o po thlir ran tum lo mihlim rui anu chuan an choi do kana afanu mudrem sau sawa tui hun na kianga thing e na hrei hriam ver vor chuan chuna pang du om tak ngonga chuan a chek ta chor mai mihlim rui taksa chet na chang tizalu tukin athisen zom bui rila ra chu voi thum te meu zakka mewin a che kania athi chiang kher mai mitawa motu te chuan avun puina fanulu ala khai tang ram ani anti chuta chuan le chu mihlim nu chu afanu lo tho le torin a han tong trai chiama om ziom to lo afanu chu thi turin chek hlum yeu to lom ain chiel lutuk chu a top mai ane arap tha kher mai zandar soma police an ron thlenga chunu chu an manta ne sakhona raw sual thila hi chuan mihring te hian ransa tluk lo chang kan nga thin viau renga ne sakhona thila wanga thil rap thlak tak thlen dan chan chin hi han mer hriat ve te le the Johnstown massacre zirtirna diklo wanga in suat na rap thlak tak mi zakwa som pathum lain nunan chandan hi khovel makti ling hial pathian thu hi kanimal ngai dana kan kalfor pui viau chuan thil ho om tak kan hnai hle thina pathian thu ainga molai bik kalvung pui vak te hi thil thaber ani emti hi kan ngai tua fo thina tha lali so hian anung zui tu te hi enganga om turin nge min dua engti turin nge min du ti hi Bible tang hian kan zir chian fo tha pathian thu te hi keimani du dan dana lo her rem ve mai te hi a fu ber lo fo ti hi kan hriat tlana tan kan soima satel du bokani Bible na min hrila tum hi
pathian ron chunga hrilfia kan tum hi a thavio thin ome heng pol kalt ho te hi an makna em chu an ho tu te thu a koi angila an zom vek zel mai hi ni an mani china tur nge ya po an ho tu pa te thu hi an hnial ngai manglo ani hetiang pol din tu te reng hi chuan mi hne theina rio engemaw pawar hi an neya ngai ani thin kumsang zakwa sumnga chhovel khan thuthil tu pakhat James Warren Jim Jones chuan America Midwest Indianapolis The People's Temple an ti chu adina atira chuan member pon tam vak lawa ma se mihring in tuklan na lamde soi chho zelin ama chu khovel boral mai tur atanga chan chuak tu om chhun ani tur thute atlang au pui chho ta zela ti chuan zui tu alo nga chho ve ta tiela kumsang zakwa sumruk panga khan California lama a in son le a heta hian an pol chuan zui tu no nga chho ta hle maya ama zui tu tamber te hi chu African American sote ril rulama har sana nei te le khotlanga tui tlawak lo ho te an ni tlang pui hloma ti chuan Reverend Jones van tlang ta na in man na chu alo lar deuh dewa kumsang zakwa somsari paruk khan San Francisco Housing Office chairman adan ruatani ta ma se heti lai vel hian chanchin bulama te an pol chunga engemaw thil thleng neu te an chhuat tan ta poisa len thil nei engemaw in lak sakna te in soi sakna le section man kholo puina lamte an pol atanga bantum in thana lam hial te soirik a om ta ka wangin kumsang zakwa somsari pasari khan John sa chuan The People's Temple chu Guyana lama ason ta ne heta hian Johnstown ram telein a huhova ko sakna mun chuan siam ta a veng tu Paul Big mi somni vel in siamin chu mun chu tu ma chuasan phalowin an siam ta henga veng tu tele ma bak hi mun danga an kal phal sak anilo ti chuan an chanchin soi neu a om renga wangin Guyana a US Embassy a thok mi pahni Leo Ryan le Richard Doyle le chanchin bumi engemaw zat te chu Johnstown chuan en diktorin November ni sompari sanga zakwa somsari pariat khan an thlok lut ta ma se thlona tum hun atanga an thlo chhuale ma chuan chu Paul aveng tu sipai te chuan anon kap ta chiam maya atam zok chu an kap hlum nge heta dam kha chuak te soidan chuan John sa sipai te chu khol ang mai nan chea engma poisa kan nei lo anti hemin hu lok hian John sa chuan thu soina nei le a hemi tuma thu soi hian a ho te zong chu manin ti hlum torin a thlem thuta ni John sa chuan a Paul te hne na chuan he khovela setanan rower hel te to ziate atlan bosan na om chun chu a hun ron thlen ma an mani ina he khovelan chuasan mai chu du than turom chuna ni thute thiam takina soi phota ti chuan theituile tur chakchi sinai chopal chun semta an vai chuan tur chun in ta vek mai ani a in ve du lo te po chu sipai te chuan an in loitir zela atopa an mani po chuan an in ve ta hemini November ni somni sang zakwa somsari pariat hian member zakwa som bathum te chuan an ho to pa James Warren Jim Jones sa ho chuan he khovel hi a hu hovin an lo chhuasan ta ni